Awle thlirtute chibai leh vek ule. Tun tum video ah chuan khawvela pa hausa takin car collection a neih dan chungchang kan bih chiang dawn a. Hepa hi khawvela car collection nei turu ber a ni. A car neih zat hi sang sarih a ni a, heng a car te hi hetih lai vela kan car hmuh ang chi hi a ni lo va, car man to leh changkang tak tak a ni a, khawvela mi hausa te chauhina an neih phak a ni. Amah anga car changkang leh man to tak tak hetiang khawpa nei tam hi khawvela an awm lo a ni. Awle, hepa hi tu chiah nge a nih? Bihchianna kan nei dawn a. A car collection te pawh engtiang chiah man to nge a nih bihchianna kan nei tel bawk dawn a ni. Sultan Hassanal Bolkiah, Brunei-a kum 1967 tanga ro lo rel tawhtu hi Sultan ang chauh ni lovin an ram Prime Minister, Defence Minister leh Finance Minister pawh a ni tel bawk. Brunei-a a thiltih theihna sang tak avang hian an ram politics leh economics affair zawng zawng pawh a thunun vek thei. Kum 1946 July ni 15 piang Sultan Bolkiah hi Sultan Haji Omar Ali Saifuddin leh Queen Consort Raja Insteri fapa a ni a. A naupan lai tangin midang zingah lehkha a zir lova, mimalin a zir chho va. Tichuan a hnuah Malaysia's Victoria Institution-ah a zir chhunzawm leh a, Royal Military Academy, Sandhurst-ah officer a training leh bawk. Crown Prince ni turin kum 15 mi niin kum 1965 khan he title hi pek a ni a. Kum 1967-ah a pa a thih hnu khan lal a nih chhunzawm ta a ni. Sultan Bolkiah hausak zawng hi an chhut danin dollar billion 30 vel a ni a. A hausak em em na chhan hi chu Brunei-a oil tam tham tak leh gas vang a ni. A hausakna hian khawvela mi hausa ber a lo nih tir tawh thin. Hetiang khawpa hausak avang hian a nun dan thleng pawhin a hausakna hian a nghawng tel tiin kan sawi thei ang chu. A car collection pawh hi turu tak a ni. Car changkang leh man to tak tak chu 7000 zet a nei thei. A dah thatna tur garage ringawt pawh garage 110 a nei a. A lal in pawh hi turu tak a ni. A lal inah hian room 1700 zet a awm thei a ni. A lal in Istana Nurul Iman hi khawvela lal in lian ber a ni a. Bathroom 257 leh swimming pool 5 awm a ni. A nupui Duli Raja Insteri Pengiran nen fapa 5 leh fanu 7 an nei a ni. Sultan Bolkiah hian private jet a neih vang pawh hian hriat a hlawh hle a, Boeing 747 customize tiamin. Tin hei bakah hian art collection turu tak a nei bawk a. Renoir painting dollar makta duai 70 man pawh he art collection ah hian a tel a ni. A hausakna leh a thil tih theihna te hian Brunei history leh khawvel pum huap pawhin mi langsar tak a nih tir bawk a ni. Sultan Hassanal Bolkiah khawvela laldam lai zinga rorel rei ber dawttu ni mek hian khawvela private car collection lian ber a nei mek. A car collection hi 7000 a ni a. A zavaia man belh khawm chu dollar billion 5 a ni a. India pawisa chuan cheng vaibel chhe singli 1100 daih a ni. A car collection zinga langsar zual deuh te bihchianna kan nei lawk ang. Bentley Sultana car collection zingah hian vintage Bentley kum 1980 atanga kum 1990 inkar ami chu a tam hle a. A bik takin Azure leh Continental model te a ni a. A hlut zawng hi dollar makta duai 80 vel a ni. Ferrari A dawt lehah hian Sultan car collection zingah hian Italian exotic car chu a tel ve leh a. Ferrari F50 vang tak mai chu a tel ve a. Khawvelah 349 chauh. Ferrari F50 hi an siam chhuak a ni. 340 pakaw zinga mi chu Sultan-a ta a ni ve tihna a nih chu. Porsche Sultan hian Porsche 928S 55 a nei a, 32S4 model tiamin. Tin hei bakah hian 911 model pawh a nei bawk. A car collection zingah hian Porsche 928 model a ngaihsan zia a tarlang chiang hle a ni. Rolls Royce Sultan hian Guinness World Record a siam lehna chu mimala Rolls Royce collection nei lian ber a nih vang a ni. An chhut danin Rolls Royce model danglam bik hi 600 chuang a nei. Aston Martins Sultan hian Aston Martins a collection zingah hian a nei leh a, AM3 tiam hian. Sultan Hassanal Bolkiah hian kum 1980 hma zawng kha chuan khawvela pa hausa ber title a lo hauh reng thin. Sultan hian Rolls Royce ringawt pawh 600 chuang a nei thei a, Rolls Royce pakhat man hi a tlem bera chhutin cheng vai bel chhe thum ai chuan a hniam thei lo hrim hrim. Sultan hian Boeing 747 lei nan dollar maktaduai 400 a hmang leh bawk a, a man pangai bakah hian dollar maktaduai 120 a chhung chei nan a hmang leh bawk. He private jet chei nan hian Gold a hmang deuh ber a ni. A zavaia senral chu India pawisain cheng vaibel chhe sangli 366 daih a ni. Tin hei bakah hian Boeing 767 leh Airbus A340 jet a nei tih India Today in a report. He Boeing 747 hi Flying Palace lal inthlawk theih anga sawi a ni. Sawi tak ang khan car 7000 man to tak a nei a, Rolls Royce 600 leh Ferrari 300 te a nei tel bawk. Hei bakah hian Porsche, Lamborghini, Maybach, Jaguar, BMW leh McLaren te an ni hlawm a. Bentley Dominator SUV dollar 880 man leh Porsche 911 a nei tel bawk. Sultan hian Rolls Royce Silver Spur Second 24 karat gold a siam a nei leh bawk a, hei hi a fanu Princess Majeda inneihna kum 2007 mi pual khan an siam a ni. A lal in Istana Nurul Iman Palace, Sultan-a chenna hi British laka an zalenna lawm nan kum 1984 khan Sultan hian a luah. He palace hi a zau zawng chu million square hnih a ni a, a zau em avang hian khawvela palace lian ber nihna a hauh thei hial. Palace ah hian room 1170 a awm a, bathroom 25 leh swimming pool panga a awm bawk. Room tinah hian kut silna hmun, gold a siam a awm vek a, garage 110 a awm tel bawk. Hei bakah hian Sultan hian sahuan a nei leh bawk a, a sahuanah hian Bengal sakei 30 a nei a, Falcon, Flamingo leh Cockatoos te an awm bawk a. Basketball, zai, tawng leh thil dang tam tak te chu zirtir thin an ni a, lal chhungkua te hmuh theih turin an perform thin bawk a ni. Sultan ang hian hausa ve ta la, engtiangin nge i hausakna chu i hman ve ang le? Car collection i nei ve dawn nge? Private jet, gold in i chei ve dawn nge? Palace nuam tak i siam ve dawn? Comment lamah min lo hriattir ve dawn nia. Tun tum atan chuan khati zawng kha ni e.